Thirtute kum thar chibai leh vek u le. Kum liam tak a sawi tak ang khanin kum hlui lamah ka news dah te min ngaihhlut sak a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. Subscriber te pawh kan neih belh chho ve zel a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Kum hlui thlah te, kum thar ni te pawh tha taka kan hman tlan ka ring a, kum thar lamah pawh news tha tak tak te nen inhmuh chho leh zel kan tum dawn ni aw. Tun tumah chuanin inkhel result lam atangin bul tan dawn ta ila, Arsenal result atangin kan tan anga Inter Milan te pawh kan dah leh bawk dawn nia. Sawi tak angin Arsenal game result hi a hla deuh tawh a, chutih rualin ka channel ah te ka la dah hman si lova, thirtu lam te result hre tawh mai la in dah ve leh hrim hrim dawn ang aw. Kum a thar hnua English Premier League game hmasa berah Arsenal team in hnehna an chang a, kum thar zanah an khingpui mual neitu Brentford chu goal thum goal khatin an hneh. He inkhelah hian Arsenal hian inkhel an thunun zawk a, goal shot pawh tum 14 teh meuh mai neiin Brentford lam hian goal shot tum nga an nei thung a, inkhel boruak pawh a tir atangin a tang phat phat khawp mai a, goal pawh kan hmu hma hle. Beisei loh tak maiin Brentford in goal hmahruai an khung a, kumin chhunga Premier League-a goal hmasa ber ni turin Brentford team tan Damsgaard-a siamsak atangin innel a kal mek a che tha em em mai. Bryan Mbeumo chuan hma an hruaina goal a rawn khung a, he goal chu mawi tak mai a ni. Hemi hnu hian Arsenal in an si phawrh sut tumin an nawr zui nghal char char a, an thawrah pawh sengin minute 29 ah Tun hnaia rawn che tha chho em em mai. Brazilian forward Gabriel Jesus chuanin an si phurh a rawn sut a. First half-ah goal dang luh belh lovin goal khat ve vein an ṭin. Second half-ah pawh Arsenal an chungnung zawk a, an ṭan deuh chauh tin minute 50 naah Mikel Merino chuanin hma an hruaina goal a rawn khung zui leh a, goal a luh hnu rei lo te minute 53 naah Brazil forward Gabriel Martinelli chuan An goal thumna a rawn khung zui leh a, hemi hnu hianin team pahnihte innawr tawn leh viau mah se, goal dang erawh a lu belh zui ta lo va, Arsenal team hian goal thum goal khatin hnehna an chang a, point thum an hlawh chhuak zui ta a ni. Tihian Arsenal team hi khel 19 ah point 34 nen pahnihna an insuan chho va, hmahruaitu Liverpool an phak lohna chu Point ruk a nih chhunzawm a, khel khatin a khel tam zawkah an tang bawk. A vanduai zawk atang Brentford lam erawh inel la kal mekah tun hnaiah an che tha thei meuh lo va, an game khelhna hnung palia tum thum tlawmin tum khat draw result an nei a, point 24 nen sawmpahnihna an awm zui ve zel bawk. Heti mek lai hian nizan lam atang khan Super Coppa Italiana semi-final pawh khelh tan a ni a, nizana inkhelah Inter Milan in hnehna an chang a, an khingpui Atalanta chu si hnih faiin an hneh a, final an inpet kai. Al Awwal Park-a inkhel hmuhnawm takah hian Inter Milan hian goal shot tum 21 teh meuh mai an nei a, Serie A table a hma hruai mektu Atalanta lam pawh an duai lova, Goal shot tum 15 an nei ve bawk. Inkhelh pumpui thlirah team pahnih te an inkhel tawk ang reng khawp mai a, Inter Milan a van nei zawkah an tang ta thung. He inkhelah hian first half-ah team pahnih te innawr tawn a hmuhnawm a, goal erawh kan hmu ta lo thung. Second half-ah erawh goal kan hmu hma khawp mai a, minute 49 naah Inter Milan tan an midfielder pawimawh Denzel Dumfries chuan hma an hruaina goal a rawn khung a, Atalanta lam hian na takin an nawr let a, an nawr luat erawh tuarin minute 61 naah Denzel Dumfries bawkin he inkhela a goal hnihna a rawn khung hle a, goal dang luh belh zui ta lovin Inter Milan hian si hnih faiin hnehna an chang a, final an inpet kai zui ta an ni. Super Coppa Italiana semi-final game hnuhnawng zawk hi zanin zan lai pelh dar sawm pahnih leh chanve ah neih a ni dawn a, Juventus leh AC Milan te an inhmachhawn dawn a, heta chak zawk zawk leh Inter Milan te hi tun thla ni ruk zan zanlai pelh dar sawm pahnih leh chanve ah champion zawk nih an inchuh dawn a ni. Inkhel result lam kalsan taila football thuleng lamah lut chho ve leh zuai zuai dawn ang aw. Football pandit hna thawk mek patawng duh ve tak mai Gary Neville pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a. Gary Neville chuan inelna kal mekah Newcastle United forward Alexander Isak chu tha a tih thu a sawi a, amah duhtu Arsenal pawhin lei ngei tura a duh thu a sawi. Gary Neville chuan Arsenal team hi an tha ang reng khawp mai a, Chutih rualin tha tawk lohna lai an nei a, tlar hma lam hi an pan deuh an ni. Tun dinhmunah Alexander Isak hi seng lut se, an buaina hi chu an chin fel ka ring ngei a. Isak hi club lian zawkah khel phei se chuan tunah hian a ropui dawn a, ka ngaihdan dik tak sawi ta ila, Erling Haaland aiin Alexander Isak hi season kal mekah tha zawkin kei chuan ka dah a, Team 11 pawh thlang dawn ta ila, Erling Haaland aiin Alexander Isak hi ka dah sang zawk ngei ang tiin a sawi. Kum 2024 kan hmang ral ta a, kum 2024 calendar year anga goal khung tam te in tarlang dawn ang aw. Kum 2024 chhung khanin goal khung thei hi an thahnem khawp mai a, sawmna atang hian tarlang dawn ta ila, sawmna hian France forward Kylian Mbappe chu a awm a, Mbappe hian kum 2024 chhung khan goal 39 teh meuh mai a khung a, pakuanah hian El Kaabi chu awmin goal 40 a khung tling ve leh tlat mai a. Pariatna, Brazilian player Rafaelson chu awmin goal 40 a khung a, pasarihna Canadian forward Jonathan David chu awmin ani hi English Premier League club lian tena an awh em em kha a ni a, Ani hian kum 2024 chhungin goal 40 a khung tling ve bawk. Goal 42 khung tling lamah lut chho ve leh dawn ta ila, goal 42 khung hi mi pahnih an awm a, parukna Robert Lewandowski chu a awm a, Poland forward hian goal 42 a khung tling hem mai a, pangana hianin Chinese forward Wu Lei chu awmin ani pawh hian goal 42 a khung tling ve thak mai. Palina hianin Portuguese forward Cristiano Ronaldo chu a awm vang mai a, kum upat tawh lamah pawh goal a khung thei khawp mai. Ani hian kum liam ta chung khan goal 43 teh meuh mai a khung a, kum 34 ral kai tawhah chuan pui tak a ni. Pathumna, a medal ang zawngin sawi dawn ta ila, bronze medal dawng phak chin chiah hian Harry Kane chu a awm a, English forward hian kum 2024 chhung khan goal 46 a khung a, che tha tak a ni. Silver medal pahnihna lamah Norway forward Erling Haaland chu a awm a, han sawisel viau thin mai la goal a khung thei a ni hei pui hi chu. Ani hian kum 2024 chhung khan goal 49 a khung tling a, goal 50 a tlin lohna chu goal khat chauh a ni. A chung berah hianin Sweden forward Viktor Gyökeres chu a awm a, a sang filawr lak a nih chu. Gold medal ti mai ila pakhatna awm Viktor Gyökeres hian kum 2024 chhung khanin goal 62 a khung hem mai a, Erling Haaland nen an inkar pawh a zau hle. Gyökeres hi club lian tena an hel rawn a ni a, goal machine dik tak te pawh a ni a tih theih awm e. Manchester United a enkawl hnua che tha lo em em mai. Ruben Amorim pawhin thuthar a rawn nei ve leh ta a, media ten tun hnaiah khan an kawmna Amorim chuan he team tana tha ber tur hi kei chuan ka ngaihtuah a, ka duh dan ang te hi a fuh thei lo nih chuan ka chhuah hun te pawh a la awm mai thei a ni. Chutih rualin tuna ka system kalpui te hi tih danglam tumna ka nei lova, ka system hi hlawhtlinpui ngei ka tum dawn a ni. Ka hlawhtlinpui lo a nih erawh chuan ka tawp hun a inhawng ve mai ang a, mahse, kei chuan kalphung ngai hman ka tum a, ka kalphung ang te hi kei chuan ka duh ber a, ka duh ber pawh hi tih hlawhtlin ngei ka tum dawn a ni. A awmzia ber chu tuna ka tactic hman te hi hlawhtlinpui rih lo mah ila, theihtawp kan chhuah chho zel ang tiin a sawi. Amorim hian back three lam hi tih danglam a la tum lo a ang hle. Patawng duh leh pangaih awm ve tak mai Liverpool legend Jamie Carragher pawhin thuthar a rawn nei ve leh ta a, Jamie Carragher chuan, Kum 2025 kan thleng chho tawh a, kum 2024 chhung kha han en ta ila, team tha tak tak kan hmu a, tla hniam em em mai pawh kan hmu a ni. Arne Slot a hnuaiah Liverpool team an hmuhnawm em em a, an tlar hma lam te an che tha a, Tlar hnung lam leh a lai lam pawh an inkawp a fuh hle. Mikel Arteta enkawl mek Arsenal team pawh team tha tak an ni tho a, chutih rual chuan player eng emaw zat chu sengluh belh an mamawh an ni. Bukayo Saka inhliam an nei bawk a, a hmun ruak luah lailawk tur pawh an sengluh ngei a ngaiin ka hre bawk. City lam pawh an tha a, chutiang bawkin rawn thang chho awk awk te pawh an awm a ni. Chutih rualin mi tam takina min zawh thin. United team ka hmuh dan min zawt thin a, ka hmuh dan dik tak sawi ta ila, United team hi chu relegation battle tur nia kei chuan ka ngai a, an game khelhna hnung parukah tum nga ngawt an tlawm a, hetianga an khelh dan te hi chu han chik vang vang ula, tla tur khelh dan ang tawk vel a ni tiin Carragher chuan a sawi. Arsenal team tana lo inlan tawh thin Martin Keown point thu thar a rawn nei a, Martin Keown chuan, Arsenal team hi ka lo inlan tawhna thin kha a ni a, duhsakna chen pawh ka neihna tur a awm ve in ka hre bawk. Liverpool team hi tun dinhmunah an che tha em em a, champion contender dik tak an ni bawk. Chelsea lam erawh Game hnih atanga game thum vel an tal buai takah chuan title race atang hian an tel tawh loin kei chuan ka hria a, Liverpool tlar hma lam te an hlauhawm bawk si a, chuvang chuan Liverpool hi ka dah sang ang reng khawp mai. Mahse, Arsenal team pawh team tha tak an ni a, January transfer kawngka inhawng mekah hian player thar an sengluh dan a zirin Liverpool team rawn khing thei tur an ni dawn a, an insengluh fuh chuanin champion thei tura tha tak an ni ang tiin Keown chuan a sawi. Ballon d'Or dawng zo hlim, Rodri pawh social media lam engmah ka khawih lo tiin sawi mah se, a khawih loh lai hianin a lo ngaithla ve reng thin ni tura ngaih a ni. A chhan ber chu tun hnaiah social media kaltlanga beitute a chhang let fuk fuk mai a, hei hian social media khawih lo mah se a hriat chu lo hre ve thin reng tih a chiang hle. Tun hnaiah pawh khan Cristiano Ronaldo chuan Ballon d'Or dawng tur a nih loh thu leh Vinicius Junior-a'n dawn a phu zawk thu a sawi a, hemi chungchang hi Rodri chuan rawn chhang let ve leh nghalin Rodri chuan Ballon d'Or-a min thlangtlingtute hi Ronaldo thlangtlingtu journalist te tho kha an ni a, chuvang chuanin Ronaldo-a'n a sawisel ve reng na chhan tur a awmin ka hre lo tiin a sawi. Hei mai bakah Rodri chuan Ballon d'Or chu Lamine Yamal-a'n a la dawn ve ngei a rin thu a sawi a, Lamine Yamal chu player tha tak a nih thu leh Ballon d'Or dawng thei tura quality tha tak a neih thu a sawi a, engtikah emaw chuan a la dawn ngei a rin thu a sawi zui bawk. Gary Neville point thu thar a neih chhunzawm ve zel a, kar tawpa Liverpool leh United te an inkhelh hunah Ruben Amorim chuan Marcus Rashford leh Alejandro Garnacho te chu chhawr tawh tura a duh thu a sawi. Gary Neville chuan, Ruben Amorim hi kan thlawp tlat thin a, chutih rualin a rilru a hman dan te hi a ti danglam ve a ngai tawhin kei chuan ka hria. Marcus Rashford leh Alejandro Garnacho te hi a mamawhna a sang tih kei chuan ka hmu chiang khawp mai a, chu chu Ruben Amorim pawhin hre turin kei chuan ka duh a, anni ang player quality nei sang tak hi chu game lian leh Harsa kan tih ang chi te hian an insiam rem thei thin a, experience nei sa an nih tawh bawk avangin chhawr se ka duh ni tiin a sawi. Jose Mourinho pawh tun hnaiah khan media ten zawhna an zawt a, coaching a luhchilh hnuah thutlukna siama a inchhir pakhat an zawt a, Jose Mourinho chuan chhangin, Jose Mourinho chuan Florentino Perez-a'n contract thar ziak tura min hmin a tum laia ka lo hnawl kha ka inchhir ber tum a ni reng dawn a ni. Khami tum khanin contract kha lo zia belh ta ila, Real Madrid kha hlawhtlinna tam tak ka chanpui theiin ka inring a ni. Chutih rualin, chona thar hmachhawn kha khatih hun lai khan ka rilruah a lian em em a, Spain ram chhuahsana club dang enkawl kha ka duh a, Chu chu ka ti ta reng bawk a ni. Amaherawh chu tun hnua ka ngaihtuah vang vang hian khati hun laia Florentino Perez-a'n min sawmna ka hnawl kha coaching ka luhchilh hnua ka thutlukna siama ka tihsual lian ber niin ka hria tiin Jose Mourinho chuan a sawi. Football pandit hna thawk mek Michael Owen pawhin kum 2024 chhunga player khel tha te a rawn thlang ve leh ta a. Michael Owen chuan Goalkeeper-ah Jordan Pickford ka dah dawn a, a chhan ber chu ka dah chhan chu Erling Haaland-a penalty pet a save Boxing Day-a mi kha pui ka ti em a, chuvang chuan ani hi dah loh theih loh a ni. Goalkeeper tha tam tak awm mah se ani hi ka thlang tiin a sawi a, defender-ah Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk, William Saliba leh Fulham defender Anton Robinson te ka dah dawn a. Tlar lai lamah hian Moises Caicedo leh Ryan Gravenberch te ka dah dawn a, tlar hma lamah hian Cole Palmer, Mohamed Salah leh Matheus Cunha te ka dah dawn bawk a, chu bakah chuan Chris Wood hi ka dah tel dawn bawk tiin Michael Owen chuan a sawi. Barcelona in a hralh an tum anga thawm leng mek Frenkie de Jong pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a. Tum dangah chuan Frenkie de Jong hian contract thar ziak tura a inpeih thu leh Barcelona a hmangaih thin thu te a lo sawi thin a, tunah chuan thil a danglam ta a ang hle. Frenkie de Jong chuan contract thar chungchangah engmah rilru ka nei lova, ka tum ber chu football khelh hi a ni. Barcelona nen kan indawrna pawh hi engmah kei chuan sawi ka duh rih lova, Ka agent leh ka chhungkua te thutlukna ka pawm ang tiin a sawi. Frenkie de Jong hi a chhuah thut mai te pawh a rinawm hle. Football pandit hna thawk mek Paul Merson pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a. Paul Merson chuan Cole Palmer chu tha a tih thu a sawi a, Mohamed Salah ai pawha tha a tih zawk hial thu a sawi. Paul Merson chuan Mohamed Salah hi mi tam takin an fak nasa khawp mai a, Chutih rualin Chelsea khaipa ber Cole Palmer hi kei chuanin a hma tang daih tawh han tha ka ti a, Mohamed Salah ai pawhin danglamna a thlen tam zawkin ka hre bawk. Cole Palmer hi chu tuna footballer tha kan tih kan sawi thin te tluk thei tur khawpa tha a ni a, Mohamed Salah chu tlak hniam lam pan chho ve mek a ni a. Chuvang chuan kei ka ngaihdanah Cole Palmer hi danglamna thlentu lian zawk nia ka ngai tiin a sawi. Liverpool lam pawhin an defender Trent Alexander-Arnold chu chhuahtir an phal dawn ta a ang hle. Nizan lamah khan English news ten an tarlan danah season a tawp ruala chhuah zalen tawp ai chuan thlasik transfer kawngka inhawng mekah hian chhuahtir an tum niin a lang a. Trent Alexander-Arnold manah pawh hian Liverpool hian Euro maktaduai 25 an phut tur thu an sawi niin a lang bawk. Amah duhtu Real Madrid tan thu lawmawm tak ni tura ngaih a ni. Manchester United in thlasik transfer kawngka inhawng mekah an hralh tur anga thawm leng mek. Marcus Rashford pawh Arsenal nen thuk takin sawi zawm an ni leh ta tlat mai. Kum 27 upa Marcus Rashford hi Ruben Amorim a hnuaiah khelhna hmun a chang tam lo khawp mai a, a hlutna pawh a tla hniam tawh hle a. Hei hi Arsenal lam chuan hman tangkai an tum nia tarlan an ni. Tlar hma lam inseng that mamawh em em mai Arsenal lam hian nizan lamah khanin news rintlak takin a tarlan danah Rassi manah hian pound million 25 vel theh chhuah an inhuam niin a lang a, Amorim an chhuahtir a phal tawh bawk avangin Arsenal lamah Marcus Rashford hi kan hmuh mai te pawh a rinawm. Hetiang karah hian Marcus Rashford chhuahtir tumtu United lam hian Victor Gyokeres chu seng luh an tum thu tarlan a ni ve leh ta thung a, Ruben Amorim pawhin thlasik transfer kawngka a inhawn laiin a chhuahsan tak. Sporting Lisbon atangin player seng luh a tum loh thu sawi mah se, an mamawhna a san em avangin Gyokeres hi seng luh a tum tur thu a sawi niin a lang ve bawk. Tun dinhmunah Kum 2024 chhunga goal khung tam ber Gyokeres a man hi pound million 80 vel ni tura ngaih an ni. Barcelona lam pawhin Liverpool atangin Luis Diaz chu seng luh an tum tur thu tarlan a ni ve leh ta bawk a. Luis Diaz hi Liverpool lamah a hlim lutuk lo nia tarlan a nih avangin Barcelona sporting director Deco chuan thlem lungawi a tum niin a lang a, Luis Diaz hi Barcelona lamah kan hmuh thut mai te pawh a rinawm. Portuguese forward Cristiano Ronaldo pawhin thu thar a nei ve leh ta a, tuna a khelh mekna Al Nassr tan contract thar a ziak tawh dawn lo a ang hle. Nizan lamah khan thu thar rintlak takin a tarlan danah Cristiano Ronaldo hi nipui transfer kawngka a inhawn ve leh club dang zawm turin thutlukna a siam dawn niin a lang a, A khelh mekna team chuan hma an sawn loh em avang leh a tum ber trophy tam tak chawi a tumna an tihhlawhtlin thei loh avangin trophy chawi thei tur club zawm a tum nia tarlan a ni. Chelsea lam pawhin an defender pawimawh Ben Chilwell chu hralh an phal thu an sawi chiang ta niin a lang a, Ben Chilwell hi season kal mekah Premier League-ah tum khat mah a la inlan lova, EFL Cup-ah tum khat inlan vein chu pawh Minute 45 chhung chauh a ni a, hemi hnuai erawh a inhliam leh char char mai a, a dam dek dek chuan a inhliam zel tiin fiamthu thaw nan te pawh an hmang nasa tawh hle. Tun dinhmunah kum 28 a upa Ben Chilwell hi hliamna tak tuar mah se, kar khatah pound nuai khat leh singkua vel a la hlawh hem mai a, Hei hi Chelsea hotu lam te chuan an ngaithei lutuk tawh lo niin a lang a, amah duhtute lakah an inhawn tur thu an sawi chiang ta niin tarlan an ni. Liverpool lam pawhin Jonathan David chu seng luh an tum tur thu tarlan a ni ve leh ta a, An forward Darwin Nunez hmun ruak luah khat tu tur atan Jonathan David hi seng luh an tum niin a lang. Tun dinhmunah Lille forward Jonathan David hi Real Madrid leh Atletico Madrid mai bakah Juventus ten seng luh tumin tan an la ve mek bawk. French journalist patawng duh ve tak kum liam ta September thla boral ta Didier Rostand-a'n a thusawi hi intarlang ve leh dawn ang aw. Didier Rostand chuan kum liam ta mai khan Kylian Mbappe chungchangah a ngaihdan a sawi a, Didier chuan Kylian Mbappe hi tun dinhmunah mi tam takin khawvela player tha ber niin an sawi thin a, a tha ber zinga mi a ni tih a sawi te pawh an tam hle. Amaherawh chu min han hrilh teh u, khawvela player tha engtin nge a nih thei ang? Game lian tham leh game boruak sangah a ni hi chu a bo hmak thin a, tun ang kumah phei hi chuanin a ni hi Ballon d'Or dawng tawh tur a ngaih a ni. Lionel Messi te, Cristiano Ronaldo te, Neymar te kha han en ta ula, Mbappe kum ang an nih hi chuan hlawhtlinna tam tak an chang tawh a, Game tinah danglamna thlentu team tana mi tangkai an ni tawh a ni. Mbappe erawh chutiang chu a ni lo tiin Didier chuan a sawi. Kan pawm zawng a ni ve hlawm em le? Awle hati chin ha tun tum atan ni ta mai se, thlirtute ka channel min ngaihhlut chak a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. News tha tak nen te pawhin hmuh chho leh zel kan tum anga, chu bakah chuan kum thar chibai vek u kan ti anga tir lamah ka sawi loin ka hria a. Chu bakah chuan like leh share leh subscribe lamah tan min han lakpui zel bawk ula, thuthar ngaihnawm tak nen inhmuh leh zel kan tum dawn nia.